Zunzam bung somna ufam ki malo holai chuan ka thom na suk vai ho chu kalo thlep thame ka I chawem ti in sitting room alo lut phei chu kalo bevat bok ka khwasika avot ka ti raw mai ti pa in thu khomang lo chuan a room lama lut tlanga ka thom na thle sa da tura ka valu lai chuan khuma bok khup zong in lo mu a khosik chu na viawem moni don ni damdoi ei to em anunga chuan ka va beng dat tata ei to e min chok tran donin ka sha zoi ru ya ti lain apang chu kalo de sak fata alo la savur tak taka ama la chu than luam mai bok abula ka va thut rwal chuan lo in siam rem sot sotin kamal chunga lu lo ngata in su kala thlep zo lo wasin ka ti po chuan ka kalmaya phal tlat lo omri ro ati deu tlata professor fam ki mapo adam sam lo meu chuan alo pangchang ve thin thawni don hi thingpui ka lumang che o ka ti le po chuan min chang lovin ka dula mai ron nor tlata a tholum ham buka ke chu ka lo thungil at reng ringot to ka dan chu ha dam lo kher mai chuti chung chuan rilru ero hlim ro veng thung in thlak la mu thazok la lai ru dewa ka ti chuan a che zui ve mai boka ka lai ringa kura phel wang chuan ke ka lo lai le pek to man mo dewin a thom no chu ka lo lak sak zung sung bok cho chu ei ve mai la thatur aron tile engma ka chung de bula ka soilok box si lawa a boy thlak ri e mai ka ti chuan ka bana ron wanin khuma bok chuan min pot thule chuti laya room kongkhar in hong thoma chuan kan hoi rang khop mai khrisa chu kongka alo dak tek deka apa ne na in kwa deuh titi akan lo thu min hmu chu tri dek hian min lo ena hantar ran mai ka tumla chuan pakhat zok chuan min lo la chel bet tlat box si azaka ni so ka beng bula ron ti zoi supa boya local ta che ati zui zata khrisa chu ron lut hre anyang kong ka bula chuan a ding renga ain thlafung mel chu ka khongai zok angreng ari la tama nyang thingpui ka valumange ka ti ta ka chuan ka bulami chuan min lo thla ve vata Chris thingpui lumang o tia ka chuak phei chu min lo zui ve mai bok thingpui ka lum saka e rong ka bol boka ka in pe meu chuan dar nga ri don thuak to an pa fa chawa han kal san chu ka hre deuh riawa pa berdam sam lo ve nen ufam ki mala chuan ka ho tur chu min ui bet ngam che asi lo hian ane ne kwa renga ka thla ang che ati thul chuak chi poi ni lo kha cho e ma ula mulum le vat sok ro ka lo ti sana naktu ka local ma ro o ati le shama ka ho tur chu step bul thleng min lo zui chuakin pona chuan kan han in din chil le ren rona I thlen huna min lo hril donya ati laya a mel ngui bur chu enin ka lo nui varvara damdoi ei tura kan in cha le zet nuwa ka ho sana an pa fa chuan ngai to nan lua renga anin en kol theingu tange mo rilrun ti nuam lo khop mai dor ke thlen chuan umoi pui chaw lo to ivat lai ang reng ve I phone tlang thei box si lawa laya khani thian pakhat lo kala a ngak reng chi alo ti luama tu ka thian nge ka ti chuan tlangwal chhelo deuh mai ale khazir pui thin kan ya ti chi ati ta ka chuan rindan ka nei thiam ngala engtin nge kan dor te lo hriat chat thei zok le a ming chau kha ka hrila a rei to angreng sia a hriat po ka ring to lem lawania I ex animo ti in anui zui kara a rei to lutuk a mel po ka hre to lo ka lo ti liam puata kum khat le ti chau la liam ma se ka soi ang tak takin ro moi mel chu ka mit thla thiam mang to lo ka ve zui lo zia chu ta chuan a chiangin ka ring hokunga chuan wang deuh deuin min zota kein ka soi thadu manglawa soi vak tur po ka shelo silunga ka umtir thlare lo te chung chau in kop kha kan nia atu ve ma chuan kan in kar kha kan la thu tak po in ka shelo kan in then tir khan ka chunga lom lo hle ka ngai sak tok lo ti na vui hle bok ani kha in ka thlen nuwa ufam ki machu ka phone alo la rang viau mai join ei don to em ka ti ma sabera boyana ei to ke chu ka chak ri lo a ozwai rui wang chuan a khwala sikani ka ring damdoi ei don chuan tlemtal ei ro pumrak lu tu ka damdoi ei chu thalawania in thuam lumla mu ma dai ro shitlan lai chuan muttam tlu kom lawania ka ti velwama inaw hi amut hil lo chuan kamu hil thei mai bik lawang alo ti le ava boy thlak tak Khrisa zan meng rei thei lu tu khi o
he tiang tur ti hriata vo in chhun khan lo mutir lo tur ania an pa fa chawin an om box si a ufam ki matak chu kalainat han boy pui thei zia jang kani box si lo zanria e khama ka in bwala ka in thlak lai mekin umoi ka ruma lo luta mi te so ta bongra wa deliver lokila ipem kaumoi hi chu thilmin dil don le min tir du huna hi chuan atong nem thei diai diai ania khoya mo ka omana aga chuak pe vak lawasin kalauti chuan kim kimite ina kan rei lawang atile zata asum don na thil lam ani mele engin nge kan kaldon taxi man tur po amnang zinga pe maila kalauti le shama azana wada kher po anga yem moni kati dewa zan ina nga yalom naktuk jing sumo chwa ka thon turania thingtlang lama kan downline te ta turania ati chuan chang to lawin ka in siam molmola pashwaya scooty kan ho donya alo ti le zata aphal om lo e mai a ke in kan kaldonya ahla chuang hleinem kati chuan aphur mel ta khop mai pashwaya chu kan then ompa nya mi ui kom lutuk tak mai ani bike chu ka pana nei ve a ma se ke ni pani tan chuan ti ngai na chaya omlo kapa pona khal chwa khat khop mai kain thak zo nu chuan muang changin ke in kan kal chwaka zanria e hun borvel khan ruat lak le se ka wangin kong pui chu hnong deuh viawa karena thimbuk nen tuitling dai pal ka hlau chu ka phone ti engin film khur fe chuan ka kal den dena au moi kal chaklut tuk chu ka ngei lek lek zo ka ni zarkot kan thlen chuan karena lo umbi khlo mai ufam ki mati building ka kalpel tur chu engi moti takhian pen koi ka chak tlata kama a umoi kal vuk vuk chu awin ka ding ren rona heta hian kalo peng ri ang wakalla iman huna min lo shil le mai ro kati chuan lo nirna samai wahan kholo reu tak aron ti deuh lang langa ti tur ka nei ve chuang hleinem kati chuan a kal tau zui mokmoka a thinrim na hi ho thei ka tingot mai thadewa min kaltir ve mai omania phal lo lui tlat chuang si lo hian om nuam lo deuh hian min siam kher zela ufam ki maka phone chuan alo mu to nge moni phone la thei luk lowa ka kol thali a avoi ni na chuan aron la ta shama imu to mi e kalo ti vata lamulawe ruma ka phone kalo da ya nangjok ati chuan hei ka unen ukim kimitina kan kaldona i phal chuan kalo peng ko yang gate pona ka omme ka soi zo chi achu lo omro alo ti vata thoma rizui sat sata reivak lova stepa lo chuk chu ka han hungala gate lo hun nu chuan kan han in en le ren rona chuta ka bana ron wanin stepa chuan kan in zui thawa kan in kai ni berang chu tinge nangma chau alo ti le chuan umoi pui bungra kan da luka ukim kimite na la oma aman huna min lo shil mayang in chunga kan in zui luta apang ka de sak chuan akhosik chu to lawani mele khrisapo alo la menga muchungin tv lo en dau dau mai cho chui em kati lai chuan min chang lovin min ron fop ngal tonga min ti ham hai zok ang reng Christian min lo mu lawin chaukalama ka put phei ta ringota chuta do kan ngeng chuan uluk fe in min han fop thale a tuna zet chuan ka chang let veta info azei lo ka ti kha kalo hreswal chiawa ni azei rap thlak angonga kalo kwa let ve chiala ani do kana chuan in beng khal ronin a ron kun nyam boka ahun le hmunin nazir bokan yang ngoi ringin kan am dun mial miala in la ranga kan han in en le chuan kan lunga oi dun kherasin cho chu tlem tal eila cho e ka siam sakang chi o kati le chuan alo o ve mai boka cho e ka siam sak lai chuan min lo puya min ron kwa le deuh thuak thina min thalhel ve tak zetan yang keima ngot chu min en reng boka a cho e na bula chuan thu ve turin min ti deuh tlat bok umoi puin min lo phone a pizza kan siama i du ve chuan lo pheiro alo ti a ka e chak lo man mo du su kati chuan a phone chu da zui maka ke ka lo nui hak thung chumi hnu loka chuan message min lo thonin virgin in lo hole angche ti thu hi horop puin min lo thona le tamai mai chuan a i u chu man to mi tin min lo zot thwaya laman lawe are deuh don ani mel ti in ka lo nui varvar thung engin ngen lo kala alo ti le a ke in kati chuan min en rang viau mai asana bi soka
zana chuan film khur tur sin I u chu hrilh la ka va thla don cheu nia ati chuan ka hnial lo khop mai chu ai khamnu chuan sitting room lama ka thu pheya Chrisabula thu in ka va kwa hluna room atanga ufam ki malo chuak chuan puan lu malo la chuaka kan pathum chuan sofa a thu in puan lum chu kan in zona tuna kan dan chu ka du thu sam ang chia kha ni chung kwa ang mai lo mo kan ni le kein Chris ka kwa lain nunglama ufam ki man duat zetin min lo ko a om ngeng ar han thut chu a ha dam thlakin anuam veng mai ani darkar chan vevel nu a umoi puin min lo phone le a alo kal mek thu min lo shila ufam ki man min thla don thu ka shil chuan a du vak lo atul kher lo chungti bula engtia soi ngei tum alo ti kha a azo na chu chang lovin kongpuya lo umro kan lo chuk don kati san thunga engma ron soi le ma in phone chu ka da me abok lom lo viaw ma se ke a ho ai chuan na du jok ve thawin karing chu lawa han in ti the khum ve hlak po ka du lo mule kan pathuma kan injui thlak lai chuan dor bathlara umoi chuan phone alo khoi mual muala motor kan la chuak lo ka nge ti a ufam ki ma kal lai chuan nui pat chungin a bula ka vadinga I cho mai siamo vuak nek che ka cha kanya alo ti hlaka Chrisa mu ero chuan an nui sanga ke ang lo takin umoi hi chuan nau panga loma mi naw mel chedeu po hi apom pe zel Chrisa chu be siama chu ti lai chuan kan ma SUV loadinga sit ma hun zat pa umoi ka vamel chuan thok la hak hian min lo ner khuma abial pa bullet tong deuh kha sha chwa lo sham ka be se motor kan thut lu nu chuan sumdon na lam chui tluang zel mo ti in ufam ki man lo zota kasit nung bo ur pa in aron tol nai ngal ruak mai tluange ithil cha khai e zo don to em alo ti wara ala omnol mai no pang e chi kha kan du leang ufam ki man ti chuan aphur fa le to nexa chuan member ron ni vela atlomi ni lei thei dona aron ti tan le ta asoi chunzom ngal zat zata athil soi chu abai har te moti mai turani in sum deute ti mel takhian ka han mela in sum chu khoilam professor chu a downline na lu tir nge tum ni ber hian ka sia kan tum don ya ufam ki manati chuan a khivun von to a khabe sep thiami ka ti mai arik zai to hi chuan poisa hi hlo le nge thin a thok rimin atum ngar thin boka hausak hi chu a phungot hian ka hre thina lom hausak pui tham la hi ala soi chuak thei bik der lo thunga kan veng kan thlen chuan kota min thlaringot ro o kar to pai lo leng don ya ka lo ti zawa omoi lo khu khar chu a chan ka reng min sa pui ti na ma se tu na ri chuan ka chungte bula soi fya tur tam don lutuka ati chi ri vak lo moya lo leng lut ro thingpui te lo inang chu sum don na thil te po kan in shil fe anga umoi na lo ti ve wata how to nu in kar to pa ti chau sia zan in chu ka lo lut ri lo mayang dam doi chu kan ei zo huna ka lo shil don chenya dam thluama professor na lo ti chuan maya wang ve ro mai dor kota din don lai chuan kanin om nei shena nge omoi chuan alo ti le man ho a min ti zak ang reng ma se professor chuan engma soi lo hlawa chuta kalam lo hoin mutui o min nui sok hian ati zui boka mutui le I thlen huna min lo bedonia nui sanga ka lo ti lai chuan sit nunga thu chu lo nui huka ka han mel sok lai chuan moi hup chungin a chuak vuta ka chuk ve ngal thwai bok an tlan liam thleng chuan kan thlir duna an tlan liam ta mo ti a chuan ka hnung zanga tak aron beng ritupa karin ain ina satlat pathloi hian a bum chepon ka hre to lo I kher et ani ka ring to zok ati kha a vele ringot che chuan a aman min be masin o kati po chuan I chau chuak talanyang ala ti shama in kan thlen chuan kan rei dewanyang kanu in min lo hau deuh hlaklaka mutura ka ruma ka chho chuan dar kwa pel thui viau to ani ufam kima message lo om chu ka changa ani po Chrisane nan mu fel deuh chi a rei tak kan impression lo message sa thil soi vak hi pe thin lowa alo phone mai zela kola han bia ki chuan soitur hi wang ve rau zela ni tin kan in mu wangte po ni ma na soitur chu pai tam lo ve thin khop mai ama la se thulam han soi ve du achi ni mangsi lawa jinga chuan ka thleng phei ma khop maya ufam ki man thing pui lo in meka
ka bek da in ka chengal zung chu lo thuri te akha tokin alo ti le thina lova in siam ro ka ti la chuan a che du mai bik lo chome ka siam lai chuan min lo pui tral chu tuma Chrisala chuan ka alu vel sa lo swa sam boka an pa fa chuan an lo buai dun ve hle ringot tlaya ka thiante dora cho kan e chuak don ya aron ti chuan ka hnial bik lo kani top ni turani to boka ka chungte bula po chuan chuan lam engemaw ka siam le mai niang chu chhun lama in chung ka ti fel faya bangle in chungte po ka hol fai thlapa pon pangpar ho po a hna ro te pain omze nei deuh zokin ka hung tha a ka du ang thala ka ti fai hnu chuan chonu herani roi to vo in chu Chris apo mumia lawa ti mut ka tum la in amu hil du lawa ameng kara chun mut chu thla ve don to ni ka ring umoi puin min lo bia a kanu lo kala engtin nge chhuan lam ka lo siam don a lo ti sar sara a thiante pas lum na a cho e don lo ti ro ka vati thora engma lo sui zui tak lawa chuan a soi fel ni myang ka ti mai ufam ki ma lo ho chuan Chris ka lo bual zo chi a kalma ila ho har lawang u ka lo ti vara ani po in siam ngala kan in pe tlan chuan darli chawala ni a du ai chuan ala ma deuh chu ni kan kal don to mi min rona lo ti chuan ala ma itm ka lo ti vata ti ran chuang lawe i du chuan kho en lai ni hole mananga alo ti maya apui lo khopang dora kanu kal ti ka shat wang khan ka omanuam zan bik lo min lo ko hlawin ka phone la flight mode ta ka da daya phili chi ti taka min lo biak hlo chuan ka chi ai le roi donin ka hretlat vu in na chu lungwang taka hun man pui ka du a kho en lai ka let le manani chuan a thazok hlei ani mai Chris akorlum ka hak tir le zeta sitting room kan online ufam ki ma chuan room atang chuan min lo kawa local lokte alo ti wang chuan ka pan phei ngal thuai bok envelope hi min lo pe a engthil nge ti pa a ka en vut lain I hloni kha en lovin akmi aro anui leklek chu enin thok kala haka in hlo kani takna in chutia hlo min han pe chu a engimoti nom lo riawa ke in thlashung nge po ka shelo ke endon ka ti chuan alu thingtlata tinge kalo ti le hapa I ho hunai endonia ati le ma umaya ka tho za ti na phu bak aya tamin pe ka hlau ru viawani engza nge a ka ti le shama soi chi lo ti pa chuan ka konga min ron ko in a taksa thlop sai chuan min pot nai ngala chuti line envelope chu ka twai ro rawa ka in sham do na moni min pek tam viau chuan pek kir le po ka duang ka ti ril ruk lai mekin min lo po thlak sak zata ka bek a la ya chuan alo khung ngal me mai bok engtika chuan mo ka lo len dona be sei nei ti sha takin kamita min ena kein ka lo nui var thung ka shelo le I man rem chan hun ani to mai nyang chu ka ti chuan a phur ve mel khop mai dam chuan zir top zana ni ro se ati chu hnial na ka nei lem lo atuk in rin ni a atan chuan a rem chang khopang chu in rin ni hi chu dora kan omrei thina zir top zana ti chu ka tan tak po rem chang jok ma ang isam hi tharo o ti le ka sam ton na ron po phel rawala ka sam hi sei ema wangin ka ton reng thina a hmu lai phei hi chuan kala thla mi alo zoka sam thla ngai na ti sha ta lo thla fau tur he nya I in chesia ka thing bik e ka ti le tula zanria kan e chuak don ti shai la chuan ka in chei ve deuh tur email tha thawalom I thing reng lo ka mai zar tu ka sam chu lo hui kyangin ngai om zet hian min en vunga chuta kala maron kun hnai zuya arim tui in ka rim te chuan min zem chai mai in ka sha ka hmui ron to rwal chuan ka lo tang at mai bok ka ko nga von na chu thla in ka biang ton to na ron doma lungchim zeta min fo le ta ka chuan ke in thla dul ve riai thung room kong ka in hong thoma chuan kan in om hlat rang kher mai anu mi aron ti ngal lawa za zela ka o ka lo thian khar chu ka bulami chuan min lo nui suka Chris lo pen lut chat lam hoi chuan ka in her ve ngal sat bok in chu ka mi panau pangin lo ti chuan chan ngai na po ka shelo ka zak ram mai ani tela chuan phok de win min en chho ha maya ufam ki makawamel ra ringota ani po hoi hai ve hle tho boya
JCB kha ken lo tur o arun ti ta ka chuan Chris chuan a JCB pom lai chu ngai sak ta hlau zo ka khei ka lo tho hwai ringot room atanga kal chwa pa chuan awati chi lo ve moi phunin ka wati a alo nui suk du chau thung chu e chhuak tura kan kal chu chung kwa tak tak hi kan anga nu ber chan tak hi ka chang hian ka shemaya midang min lo mu ve tu te pon chu tiang tho chuan min mu ve ka ring dor chunga chuan cabin shan kan buka kan cabin la chu nuamin azau thahle a kan ma mo lam turin na thok pakhatin min vil boka ufam kiman chole ei tura cha chu keini pathum chau tan chuan alwa dewin ka sia ain seng hnem viawin ka ring ani pon lama chu ei chwa chu Chris apon nuama ti viawanyang athu hle hle theilawa thanglam tuk vera chuan awadak le thina an veis hun moi te chu akhoi khoya ati tluk ka hlau chu ka thu reng thei bik lo apa in alo hauta ka chuan athu ta hle hle a ufam ki ma chu alo in thlarung deuh ni ngei turani ni danga kan pani chawin kan le ei chuak le donia alo ti zawa hetia kan pathuma chwa po hi nuam ka tilu tu kalom kein ka lo ti ve vat thung chuta ka kutron humin dokan chunga chuan a mer wangwanga alung oi mel khop mai thala angu tin ka phone ka phor zuya ka me mol laya ka phone ron bi chan ta ka chuan ka da thlazal zal thung flight mode ka da ti lo mu ni ngei mai engma phei chu soi zui lawa chuti lain kan ei tur cha chu lo thleng zui ve mai bok boi kha heta lo thutti ro khati chuan ei por man nang Chris a chaw ka bar mol lai chuan lo ti le a kati thelom lo e ro kati po chuan min langai chang ringa kanin kara Chris a chu ka thuttir ta ringota an pa fa a chu an in eitir lai chu mo nuam tak zet shat lo karin ka lo en le reng thin dorai koi le dona mi ti in min lo zota ka hotlang dona umoi ka shil to amin lo ngak lawang kati chuan a buk ngat ngata ka man mo shan lawanya o kati le shama min chang to lem hlei lawa chu kan ei khama chuan chu ei khama ei chi min cha sak le a ice cream e phal lo wangin vanilla milkshake le chocolate mousse min cha saka chu ka ei puar to te lul nen kala ei teu thei tho mai ani ro chuan a tem ve hlek chawa Chris a thil ei ber ngot chu bai puya keinan thla ka lo lak sak chu min soi sel chi asi lo hian min lo en le zau thina thalak chu nuama tiwak lo ani mele kan thil ei zo kan thut khoman lai chuan bilan lo la a ashan pa in bilmin petu nula chu tip sa petel boka nui varvarin chu nula chuan a ke kor ipte a akthara alom mel khop mai kalang ule ti pain Chris a chu pom nola common room kan chwa phei lai chuan counter a thu chuan lom thu lo soi luama kan pia dewa chuan thalak na rem tak oma leirol te te ho hian thlan lo la ka va mu boka pangai taka thalak ve reng renga tha in ka sia tiru thala veng u kati lai mek chuan kabina min vil tu nula khalo kalin kalo me sakang chu alo ti wara ufam ki mabana chelin photo booth lama chuan ka pot phei dor dora min hnial em bik lo innaw te hi mel tha e anu le pain mel tha boka a chhun fu hle mai chu nula ina lo ti chuan kalo nui warwara anu tak tak po ni ila heti bak bakin kolom chuang lawang ufam ki mapon na mel tang chuan apom ve viawani mel pon kan chwa chuan khwa lo thim fel der tu a karin ai tak chuan hun chu kal chaka en laia ka ho man karin te lul nen taxi ka la to mayang ka ti chuan min ron mel rala atong ka in soi lo ma se amit menga tang chuan arim ti lo ti lang ngal pang mai Chris a pom lai min lo pek vut pa chuan loading ro u ti le color wala reivak lova kan ma chuan a motor loadinga ka thulut vele ta nge kan in thlen ma dor ko ta bok chuan ka din tir le a leng tura som om tak po ka ni ma se ka dot soi laklo khan ka din hmuna ti lai ri rawa ka som le ngam ta pek lo motor atanga ka chuk chu min enzui wongwonga amit menga be se ne izala ka hailo kanui hlon ti ti ringota mel hlim min hmu du po ka ring to meu lo ma se gentleman ani jamin hmu tir le ta zok anu mi mang tharo le Chris abula chona ti a chuta kalam lo hoin valu toro kan thlen huna kalo shil don chenia alo ti boka lungoi tak chuan kan in thla le ta phot mai an tlan liam don thlengin Chris a chuan ban min lo vaya an tlan liam ta chu an ngai om ngal der le ngala
naktu ka tang chuan kan in mukhat fiau to nianga khri samul mai chu ka ngai donin ka sia mong changin kan in lampanin ka kala in chung ka lut chu thoma lo re daka sitting room an lo thu khom chu ka thoman ron hoi rual thap mai bok an lan dana tang rengin engthil thalawe mo thleng ti chu hai thei rual ani lo sai twang pui heta local te kanu o chu achang thakhel khol khop mai mi te tilawa sai twang pui ati fak to hi chuan ka chunga lung oi lo na engemot taka nei ti ka hrethiam bok bangbo angreng zet chuan sitting room lam chu ka pan pheya kapa mel po chu mu anwam fashion bik lo au moi la chuan min en shak shak du chawa kanu la in min mel thip hle mai bok si enge a kawati he ho a khoya moi kala kapa ni avin bok si a min ti phu chiam le ngal cho kan e khom kati lai chuan umoi pui chu kawa mela tv lam ringo ta hoi chu ka ngei kher mai in thil nge mo lo soi le khoya nge cho chuin e khom kanu zo kin lo ti vele sota nun moi te ina kati ba le na ka nun moi chu ka school kal pui thena ni a tuna ri chuan ke ai na pol hniam zo ka mz iwa akal ve mek bok nun moi te nai kal tak tak amo do ti soi lo mo kanu oki chuan shat enge mo chu nei phot mai zep lo khani nu kha thade win shil ro kapa chuan lo ti le a soi tur chin tal au moi chuan min lo shil sela thatur min phiaru ang shima ngoi tlat chu enge zia po ka hreto lo inti dan chu engin shata zam lo ang tak chuan ka ti let ve ngata kanu chuan min mel tur khai ringot to pathloi ngai zonga afa ilo sak thina ni mo arun ti chang ta fola kalau ip ru choi mai umoi pui chu kawa mel ngal shak bok han phat ngai na po ka hreto lowe a au moi na lo soi vek ti chiang reng sitting room chhuat la ya chuan ka ding ngoi renga kanu le pa in min en reng lain kein umoi pui ngot chu ka mela ani la pek chuan a phone en lo le tv ena min en du hau lo le ngal ni tin min bumi nikal chuaka I ui puya mukan ti lain I kho sajia mai chu kavalom lo em ve nula le khathiami ni lom ni mi chhia hlo ni turin lekha kan zirtir che em ni I zirna hau tak zia te khangai tua ta che kan lo in seng thlon mai ni mo kanu chuan ati hlaklaka a thin rim bokan yang khabe saidar dar chungin min mela changlet ngati la chuan min beng thlutop du in karing hialani tu moi bial pa chu ni a kapa zo kin lo ti vele a an pahni ni amin chwa chal phang le tandir tu ei po ka nei lo wang chuan karir ru nawa chuaka ka hnu ka ul treu mai voina ka bang to lom ka ti zoi sep ringota atu ma chuan min chang lo ka mel shat te ina nya rei lo te chung ka pui lo ka lom ka ti le tula ufam ki ma chung chang zong alo la chil lo sham kala be se fan chu nya I dan chu then khoveng te nan lo sia ang ti hlo hle mai kho hoi ngai na po kan shedon hlei nem hetiang te chuan kanu chuan ati le hlaka chu ti lain I bial pa chu thenang che I u in pathloi ti le ngala ati in ati chi lo reng in local thui man em lo tura ngai la thla fel makang che then khoveng te nan sia ang ti po hlo omolom aza thlak lu lai lu tup e mai kapa chuan alo ti vele a zep rual lovin an shefai kel to ni mele ti ve thei nei talo chuan ha zetin thok kala hloi ringot to